ram ngo zau pui meya hian nung cha chi hrang tam takan cheng hova a then te chu anin kom ngai em a in sol hra tak tak te po an om boka chung zinga chuan sakhi te saza te an oma an ni hi an tlan chak em a savom no hruai te pon oma an no te hian chan thei em a ran nung dangin an no te khoen tum chuan an huk dum thin ani ran nung te reuh te pon oma sava chi hrang tam tak po an cheng boka chung nung cha zong zinga ho tu le lal ber chu Sakeibaknei ani a Sakeibaknei chu an za in an hlau em ani nikhat chu Sakeibaknei chu alo mu hil thur meya Chaichim te hi khoya nge kalti po in hrelovin chu sawai tak me na ra chuan awak kai pal ta meya Sakeibaknei chu ti har ta a Sakeibaknei chuan a football lian pui chuan a mana me hlum mai a han tuma Chaichim te chuan kei nung cha zinga te ber mei hi min ti hlum lo sha ro engma tham ka ni lo hi ti na nge na Sakeibaknei chuan Chaichim te tak te ngen na han hria ta ama an en chuan an nui kha azata em meya ti chuan engtin ma tin a lovin a chhuat ta ani chumi nu luka chuan chu Sakeibaknei chu ram hnuaya sa se tur zonga wa lain thanga wa ok ta hlau meya nasa taka chhuwa tuma abe nia po in a chhuak thei lawa ngo chung kho rum khopin a huk ta dum meya Chaichim khan anun na zo at rol chu alo hre meya atlan fata Sakeibaknei omna thlen chuan a ona thang hrui chu se cha tumin a se ta chat meya reilo te ya a se chat thei ta meya chu saro pui le chak tak chu a chan chuak ta rong me ni